Marisai hi meiche hmel tha tak nin sum donna lotling tak local pui mek tu Christianen ani nei dona in nei korvel a hak lai mek chuan ani nei na tur chuan thuruk som soichia thiang lo a om ti a soipa neu bok ma se chung thuruk zinga pasari na chu adang zo don lo ti a hrireng thung ani chu mipa le meichia in kara in khwai noina ani kum engemozat aral nu chuan Marisai nun po anuam hlea a chan po a pasal hi khokhat rorel tu le thu nei tu ber ani wang ania ma se Marisai ni chak ber zai thiam le hlapu athiam di atum na chuan akal san chuang lo hun engemoti chung chu thingpui dor te takte te a chuan azai ve thina a chan chu engtik nia emo mipui tam tak ma a zai thei a in rin tlat wang ani an nu pain kar chu thatak ni ma se engemotak mai hian arel ru hi amol tlat maya a chan chu ani chak em zai lama engma hlotlin na mu tur anei lo wang ani nikha chu Marisai a pasal na thona chuan a cha chhun pe a akal lai chuan a pasal nu sual zet mai engtik lai po a tong elsen taka tong kum thin tu chu atong hlo maya ni danga ati thin danangin alo tong kum le chiam mai ma se Marisai chuan enga ma angai to lo pa ka kalin a hlati chuale tu chu angai to le tangala hun engemoti chen angai to nu po chuan a hriat thei mai lo awangin mipa le meichia intuk rak lai video chu a en ta zoka reilo te a chuan mipa pakhat slate ti chuan a video en lai chu aron mutamau mai le nui vur pa a en lai chuan a phone lo ri thutin Marisai chuan alo thir reng ti a mu chuan zakdeu si hian a en reng ta slate chuan nui sei pa in a kalsan Marisai chuan a ho konga chuan a pasal chu biain cholhuiatan enge adu azot ta chuti lai chuan kongsira mi pa pani ti ten an lo mu chuan cheinom na ngalin ma se chu mi hun taka chuan slate chu alo lang ngala Marisai chu a chanta ani chuti lai chuan a thian pa chuan ngaidam dila kaltir mai turin angen ngal boka an kalson hu chuan slate chuan Marisai nena chuan pak danga te po mi pale meichia intukrak lai video a en thei thu a hrila chu mi pa chuan video mi chu ama ani le nilo azot tangal Marisai chuan nilove tia a chan hu chuan an phone number te hin pe in club pakhat corporal club anti maya chuan kalve turin asoma anin thachenta ani zanalo ni chuan Marisai chuan slate ringot chu ngai toin slate chuan aput lop laya among tama aben sak thoi lai chu nuam ti tak chuan a fil ta venga Chrisa mutuma a local chu anupui lo tui hluam le lo in seru a mu chuan a chang na chu chuak ve ngalin anupui chu fo pa chuan abuan tangal piep maya atuk zing alo ni chuan Marisai chuan slate chu biak tumin ava khol ta a o a hriat vele a off le ngal zel chutia voi engemozat ati hnu chuan slate chuan a hre thiam ngal nakina chuan Marisai unaw nu chuan a zaina turatan huna chan thu lekha a inziak chu a peya ma se angai saklo corporal club chuan aril ru alua khat ta zoka Frachiang duin internet lamate alo zong pualta ani chuti lai chuan a pasal Chris chu lo langin tuna tanga reilo te a anrama attorney naupang ber ani tur thuin alo hril ngala Chris chuan tuna chuan chhungkwa ka enkol theita naute neilam te hi hoi toila alo ti chuan Marisai chuan ala in pe velo thuin alo chang maya a chan po Marisai chuan atuina em zailama chuan a hlotlin ve phot adu thu alo hrila chu wang chuan anin kara boina lo chuakin anin hnialta ani Marisai chuan aril ru ti thoven nan le avoi khat nan corporal club chu atlo ve ta chuta chuan meichia pakhat Olivia ti chuan lo lom
ma se alu ma chuan engemotak hian amola chu mi lai tak chuan Slate chuan lo hnemin lo om lo thuin alo hnem ta ngala anin kom lai chu Chris a hian kolin anin ho awang khan ngaidam alo dila chu mi lai chuan Slate chuan kongkhar chu lo hangin in chunga tanga nuam tuar thom a hriat chuan ati hlau ta zoka chu mitlai chuan an chung kwa zanria an eina chuan zain dora lo ve te chuan thiam an ti hle mai zanria an eilai chuan a unau nu chuan kumsom ni pakwa ani thule naute nei a hun to thuin alo zila ma se marisai chuan zailama chuan ala in sorbing du zok thuin alo chang chuti lai chuan Slate chu lo langin ati zau thau ema a unau nu thuron po chu a hrechang talo atuk zing alo ni chuan marisai chuan Slate atang chuan kol dongin chu mini zan tlai lama chuan klapa kalve tur chuan a soma du lo viau ma se anin som tak nu chuan kalve chu atumta ani zan alo ni chuan marisai chu klapa chuan kalin azung bun chu aphel tangal boka klapa chuan Olivier chu mule in helai mun hi mi zong du toka in bun ruana mun ania du danin aom thei mai pa ka klap pon lam khowele chung lam khovel chu engti kong main ain kung kai lawani tin alolom Olivier chuan Valerie nen in melchiat terin Valerie chuan helai muna chuan ipasal le zaithiam ini tumna te chu I theingil vek donani alo ti saka nakina chuan Slate chu lo langin chu mi club nei tu chu ani ti po chu a hreta zela marisai mulai chuan meche pakhat mong tama hian a beng ta sia mai lau tak chungin atlan hota ani in lama chuan apasal nena hunnuam tak man an tum lai chuan among tama chuan apasal chuan ben sak sia pa in nuam chen se atingei mai ma se apasal chuan aom zia shamia lo hian nuam tak chuan akwang het sau zoka atuka marisai zaina muna chuan Slate chu lo langin marisai chu zai thiam ati hlea ma se an hriat mi alo hian Olivier chuan alo en thlaru reng mai athik ema wang chuan klapa chuan let lein Valerie chu nuam taka ngai satu chuan thu ape ngala ina thlen chuan anin bolna ale zel chuan Slate chuan ariru chu alua khat ama chu nuam takin a in soi sakwal vela muddona chuan Slate chuan kolin alobia cholni a hian klapa local veta che meichia zong school form nen an local vek dona sin tin asom ta marisai chuan rin na chan tur nei lo ma se akal ngei tu thu chuan atiam ta in rin ni tuk alo ni chuan marisai chuan apasala chungte awatloa achan chu apasala uin naw anei don wangani chu mini po chuan apizon chim om zet mai chu lo omin kongtin renga chuan marisai chu demkol velin na tho nei lo ti velin alo tong kuma ma se Chris unau nu nau pangber chuan lo chanin a she om dan tu te a hriat pui thuin alo thlamuan te zoka tlailam alo ni chuan apizon nu chuan a thian te chu game engemo khel puya asom ta hloma marisai ti lo chu an kaldar ta sang mai chuti lai chuan Chris nu chuan an nau pangber chu lo zilve hlakin an mo nu chu lo chan to lo turin atia marisai chuan corporal klapa kalchu du lo viau ma se an enkol danin azir miau lo awangin atuk zana chuan school uniform nena in thuam chuan klapa chuan akalta zakin nuam ti lo hle ma se Slate amu chuan aza na tele adikle diklo thu lo chuan Slate nen chuan room pakhata hian an lut ta Slate an puanzar akhar lai te chu Olivier chuan lo vekin athik hle marisai chu apon fen lim chho tu chuan ashila among tam mu moi no deuh tak chu Slate chuan nuai neu pa chuan abeng ta thak maya marisai chuan na ti tak sin nuam ati hle ina thlen nu chuan among tam Slate an aben na awanga sentai hlur mai chu en pain atoi lara nuam atin
damman aum hi awahan ti hlia tak em Slate chuan ariru chu ne hle to in apasal sumdon na awanga zin message le phone te po chu achang du to lova ma se Slate aron biak ve ro chuan second khat po pailovin achang le ta zak alo chak em thin Slate alo ti saka wang chuan ama inrin tok na in akhata zai inti siak na po chuan a in ziak lut ve ta ani Olivier le afapa chu lo langin Slate upui hlui hi alo nia ma se Olivier chuan ala mangai reng thawani atu zinga chuan Chris chu mangang takle beidong taka lo thlok khoin engwanga ka message le call po chang lo ngei ni tia azo chuan Marisai chuan adu zong le chak zong tak tia akalbo lok thule aboi thuin achanga Chris chuan zai le hlapu lamemo asoi tin atuina chuan Chris chuan a in pumpek ve to tu thule atui pui ve to tu thuin a hnema chuti rual chuan nizana khoya nge iom tia azo chuan Marisai chuan a unau nu nen zanria aya an chua thu chu dotin thiam tak chuan a hrila Slate lo langin afapa aron lamdon hi alo ni Olivier chuan Marisai nena in beto lo turin alo ngena Marisai nena anin karle midang angai sak velo thuin alo chang ma se Slate chutiang anilo ingai to na mai ani chu ti in alo chang ve thunga chuti lai chuan Olivier chuan Marisai pasal chu an kwa a mithil ti thei tak ani thule adu huna Slate chu ati chiat thei tuin avongal Slate enga ma ngai lo chuan akal santa ani Marisai chuan a unau nu chu lo muin don hanga apasal lo bum pui tu chuan angena a unau nu in khoya nge yom tia aso chuan thuru kani nakina kashil don che ania atimaya a unau nu chu lungoi lo viau ma se pui chu atum ta thau ani anin biak mek lai chuan Marisai chuan athil ti chu apasal ngai sak tu le mangai em tu chanatan chuan thalo le moilo ani ti a hriat awangin bansan atumta a in thuam na te po chu pai ngal vekin Slate message le call te po chu achang du talawa ni enge mozat aral nu chuan anin nei ni chu alo thengta Chris chuan district attorney ni tura a inrol ve tu thu chu thuthar la khom tu te ma chuan apuang ta mi te ti danangin hlemhlet na le sual ne te chu ti bo atum thuin alo tiam ve ngal lombok chuti lai chuan Olivier lo langin Marisai chu Slate nena anum dun lai video chuan blackmail atum ta Chris support chu message thonin Marisai chu alau thong ta em mai chu vele bedroom a mutur chuan ako ngala Marisai chuan blackmail lo tu chuan angen ma se Olivier chuan apasal le Marisai chu athu thuwa ada du thuin alo chang Marisai chuan voi khat chau ani thule adang engma aum lo thuin achanga Olivier chuan aoi lo hle Olivier chuan klapa local tu le pangai taka athuang anga omai tur chuan ashila Marisai chuan arem ti haulo ma se Olivier chuan a video manga blackmail chuan alavo ta fana Marisai in apasal mingchiat theina omzong angai tu hu chuan arem ti ta Olivier in afopa chuan inrin ni lo om tura hian lo kalang che tin akalsan nui chungle inring tok takin apasal bula chuan dingin thuthar la khom tu te ma chuan inlanin a movie hi atop ta ani